ole clear tu te zawain sibai kala buk le vek chewa strawberry hunda tangin strawberry chinchin kan sei lenga voin hi april ni somni pakhat ani a kumsang ni somni parok ani a april kan lo mang zo le trip ta ni voina chuan entinge strawberry hi a thlum tui Theihdan ti kha zona kha oma ara len Theihdan te kha mo ara lian ro rawa te ara lo te Theihdan te ara lo len thei big dan te kan soi ve to a chuan ati pun dan te thlengin kan soi ve to a ka video lo en thin ho chuan in sianga in clear let pe chuan nia video hlui te ke hi boi thak thina thara ron ti zel te poi thareng na hian hun ka nei lo ve em thina hun update na hun hi mo chuan strawberry kha ara thlum Theihdan ber khalo soi te kha min ti ve thina ni chu kan strawberry te kha entirna in variety sang sang om kan ti ta strawberry kha chuan ke phei chuan tuna phe chuan ti su culture te alo chuak le a I khang te po kha cha lu ve te Theihdan te kan ngai to awenga mo a chi sang sang variety kha omani chu sweet charlie te antia omja chuan strawberry hi thlum tur ani mo thlum tura thei thlum tur chi ani ta ni ma se alo to na huna zirte kan da na huna zirte kan lo huna zirte khan a thlum dan kha adang ve thin ni chu mo tuna hianin hi in chung sang bera timela kan ina chuan ni le ngani sa ka da ta ka strawberry te kha ni chua ka tanga tlai ni tla khengen moni chumo hei wang te hi ni ka ringa athum em a chuan kan han in zir zaw ve le na mi thiam te nan han soina a phei chuan strawberry hi zana hian strawberry asum dong tak tak phei chuan mo sapram angani chu keini chu mizoram akan oma khatiang zong khala ti theilo ta a sabho te ang khan mo saprama meila sapram kherlo hun dang hei strawberry tui chil tak tak te phei chuan zana ten engan pe thini chu karen an chit sak thin hei broiler I lo leita a lumna an mamo ta athang liana I an ni tur ang ron ni tur chuan lum khan mamo ni chu a khang ar no te ho khan chu tiang che chuan hei kan strawberry te khan thlumna nei thei tur chuan thlum thatak om tur chuan eng sunlight kherlo po lumna eng khan mamo em a chuan engti khun nge engti khla nge strawberry hi a thlum hun lai tak ti kha zona in zot tai la ke ma strawberry a zel ka lo chang don chu ni chumo tun lai hi marcha khan ara awang lai takan ti thinta marcha athar wang lai takan sing mola kan lo mola chuan april ara ron wang deuta mase alara tho chuan a then chu ron Rahnawn ta tiang khan april hi engti kha ange kum khata hian strawberry athum lai berti in min lo zot ta ula april thla hi ka ting chu athum tui em atuna hian sweet charlie lawe ka so ka ngai to lo ni chu a strawberry sim athum top vek ani chu chu wang chuanin hei tuna ti hian kan in chu ani chu kei po hian in chu ka han lon thina ka han zong thin ka ei cha khian hei han ei tai le ya hian athum hi acham venga thum arim po hian na bi kan ni chu pe chuak na bi chon khoi alum em mai ni april tha chau hi mo ron lum chau em to a ro tui atla zewa khang te kha an ngei chau ni hi ka ring ani chu chon he tuna te po hian he aron par non na tur kha ron par non na sale to em a ei te hi ei bu si te khatia ang manga ka pot kha ni ta mo bu si te kokopit te lei tak te det ut te mo khatiang khan he ta han he lampang side kung ni cha uma ta pan he par tum vek par trau don ni chu mo chon an na kha then uluk le then pe hi angai em ani strawberry khat na hi then reng tur ni chuwang chuanin tun ang kha april kholum chau lut to ka hianin aron thlum hi chuwang chuan hei namdang te po ina strawberry boy pui tak te na en kol dan te ka han clear phei chuan lumna kha ti meng lumna kha an mamo atamani chu wang chuan strawberry ilo nei ani chuan ka strawberry thur la ta ti te khai nom thina strawberry hi an ma ni a chuan thur tura siam ani lawa pathianin thlum tura ati ani mase an trauna zirte hei thei thrang te pon changa ser thlum te po a omna a zirten a thlum thin hi mo ni kangami te damami te ang lawa khatiang che khan strawberry po dam le kangami kha ain ang lo ni chu wang chuan ka strawberry lo lei tu te point om mai the in da na hmuna zir khan athum lo the ani ti kha voina hian kumin chu ka confirm chang le zol ke chan chu ke ara hi tam ve tla ta wang ka e ve na sa ni chu mo april tha chawa hian ka fa pa te han tui thi te em tun lai phe chu zong reng top strawberry hi mo zong renga chuan fang mir ho te han arima ta han lo chui ni ka ringa
tia min ka tur kan han khe arim hi aron chua kha an lo age in fang mir han mo an lo kher ko de ka kan en kha fang mir lo om ne wa arim hi aron thlum chem zel ni chu chuan strawberry thlum hun lai tak chu April thla hi ani hi kati keima chuan mo chuan khwa aron lum chawa chuan khata tak khan alei kha alo ro song bokani chu tuipek thata ngai em ni April thla hian moni khat lek pelo taila tun tha chau anga hian alei hi alo vuai alo song anga chuan strawberry te kha alo vuai thini chu chuan kha an lo dehydrate ma em bokani khwa arawa nge nong kan ti khatlem le samo chuwang chuanin khwa kha aro em humidity a hniam ani chu asang lawa kha khan anma mo ang tui kha a ei lota ara te khan an tuara an lo song ve tel chine le chumo anna ason me avoi me pe alama khan ara te po kha song ve theini ti te phokan soiter nga chuwang chuan April tha chawa hi chuan ni tin tui per upoi me lo theiphei chuan jinga pe ulat lai pe ula kholum malum turu dan hin sianga kha strawberry te khan an tuar ve theila ta chuwang chuan tun ang hun han a thlum tui lai taka khan tui po khain petranga ara alo thabo ka ngai helai mi pe chu kalo mong chu ara himo athat tuar don tu kan chu an parnon na vek an ra non na vek ania tunai chu kan in chu amo ka fa te ne kan in chu te mela thum tui an tilu tu ka an lon renga an han zong renga ara min hin bula hian ron so tur ka nei lawa video po ka ron da zut da un san po ara omtlat ara min hi omtlat lawa ara min han lo video ron da tuar the nuam ve chu ma se kung tina hian hei atna ka pai kol fur hi mo parnon turin an bot sayara non turin an bot sai thupa chuan lei tha po hi ka pmm lo npk kha ka pe zwa ya mani kan ka tui che amo npk tui che kha an pot chop khan to la khan ka da ka tui che den dena kha ba kha lei tha ka pe le to lem lawa chuan atna pai ngun kha ngai ni chumo na kan pai ngun anga chuan an mani kan ena kan sei pa zelang so khwa hi thiang nuam em chuan tun lai chu hei mo ang hianin ka pot thar ho kha an ngei bi ka ni chumo hei bu si manga ka pot ho kha an thabi in ka sha an ngei em hi po parnon na tur ra non na tur thona April ni som ni pakhata po hei heng te hi nim te kan pai reng hi po hi mani ka pai kol ve khane he ron trau le ka khan ho chuan mo amaka tamin ron trau le ni chumo an thang chak em chuan zo na kha ka lo chang pa chunga ka strawberry te hi atna ve thei lo re a kol fur renga intia ange achan hi ka in lei man hi adik lo mani o te ka tia lei hi thol lu tuk si lo muk lu tuk si lo kha an ngei ve tho ni chu chuwang chuan kan lei man atang khan chan chu an lo lei bil tlu ti meng keima chuan vermi compost ho ka man hian ma khan ka mang to vermi ti mo vai ho ta kha asial anti dom ho kha thadeu ho kha ka cha ka mang ve to ni chu chuan voi khat ra na kha chu aron ra thare to kama se anexa kha chuan alei kha ban ka ti me mo ti khan anron ra so an thi dei ni chu mo ti khan khatiang te khan lei ban deuh ti mela muk deuh kan man kha chuan an om thei ni chu strawberry ti kha mo ron ra non thei lo khan azung kha an song drop a akung kha an thi dei zel chuwang chuan kan lei kha he ki chu mong khan phoiten kamal chinga ara ron min tur hi hei chiang thleng point alo ve ka pa han mo tui til tuk tu a chuan heng hi na la pai vek tur na ka pai man hri lo dewa hei an ra hi anon la lian thawa thum tui em ni tur ang mar tha an a avila hian chung chu ka ron hril du chewa ang tinge a thlum tui dan kha tur kha lo soi ro kha min ti ve thine wang khan ka sheber chong lo ke ai expert tak te point amanga komena te po inom phei chon ron sei ula strawberry and cold dan hi ange amun tak anga nei ka ni lo wang hianin han soi tur hi ka hre tam lawa ka injir ve mek zel boka chuan thi lo dan te po kha kan soi ve thina then khat hi chu ni anon ra du adu a an thi le de zel ni chu kha chu kan lei man a zir le kan lei thapek a zir te he ni ve thin ka hria ni chu chuan hela hian tha em mai kan en le logang pot liana da kha thatna chan chu ara po aliana an hrisel do ni chu mo lei kham khop to ka eturin lo nei phe chuan hi po mani khan kha karon lo to kham mo lian pui nom kha hi ron ra le treu to a ka fa pa ina min ma sa chu lo le evek to ai tian akung hi a tha em a tui kham khopan hmuwa lei tha kham khopan hmu boka chuwang chuan
an na te po hin thrisel em mai ni an thrisel kha na kha chuan an ron ra par te po kha alian tha a thrisel amo chuan a puitlin thleng khan thrisel takin strawberry kan lo mai thin hi chu chuang chuan kan lei man kha lei mo kan soil man kha poimo ani chu ve thoina engkim a hian ka soi ang khan soil mix hi poimo em a base tila kan soi sual lawang atru strawberry da thai pangpara chuan kan lei man hi poimo em a lei tha atok chawa kan pek thiam te kha nga ya he ron ra le twar hi po awa mu nom tak em tro a hlim omani strawberry hi chu tun ang khothala po intinia do thata kan om the kan ti chuan tui atok chawin kan pe a lei tha po tok chawin kan pe a chuan kha khan azung kha lo tho tha boka ti mek a chuan kha khan akung le anna te kharon ti thresela ara le par thlengin thresel takin aron in chom chho thei mai ni chu hengte po hi tui pe thalo lang jan avoi le veka ngamo par te po kharon ra puitling thei lawin omanga he tuna chuanin ara puitling chho to tur ang an ni hloma khatiang zel khani a kan strawberry te kha a thlum tui dan tur chuan ni eng mu tha le ni salai ber kan compound na kan munda nei that na bera ni eng mu that thei na bera kan da anga chuan a kha tokin an hna te kan payanga nisa ina em te khan an lo thum tui du a hna ina hlia chep chup kha chuan heng te pe pai evek turnia hun kala nei lawa kala khoi theilo mo chuwang chuan a hna in payanga ni ina emanga tui in pe anga tok chawin chuan apot in enanga hetianga ala hnom chu phi chuan tui pek lu tukhin ngai lawa maseni khata voi khat pek hi atok veu meya chuan an pot te dana zirte ponia pot te ho phe hi an ro ma mo pot lian ho hi chu ni khata voi khat hi atok pot te phe chu man phe chuan ni khata voi ni han peila an chuna hian ni ha lo em kang vek zelamo hei an du em mai ni strawberry te thlum tui hun le thlum tui dan ber chu eng mu that lum na han mu that kha poimo em ani chu ti hian a hna kan pai kol fur a hei pot te ho chin hmang hian hei tui kan pek dai nang reng a khan lo ro ma bi ka mot pot te ho phe chu jing le tla hian man chuan pe theila he heng te po an te na wang hian anon par le fer mo an du amania pot te ho ka da te hi mo chuan lei hi the ang hian tan ka ti phuta ka chau phuta chuan ti hian kan ti phuta hei ra an ron tum le fer hlom nei chu pot te ho po khamo tiang khan an hna kha pai tam ve pai pe ve ngai ni chu mo pai pe ya tui atok chu pe ka chuan nisa ni eng mu tha tanga ya chuanin vot kholuma te mun luma te ni eng mu tha te an thlum tui du a ani ti kha kalo soi ve le ani chu vo in chu mo chuan thlir tu te in zawain kalo bye le phot chunga next video a chuan strawberry chungchang a chuan ati pun dan te kan soi ve leng ati pun ol sam dan te kan soi ve le ang zawain bye le vek phot ule kalo me melo en sakawangin